Ngenna sorkarin a tihhlawhtlin loh. Mizoram Commercial Vehicle Union in tuialthei man tihniam tura an ngenna sorkarin a tihhlawhtlin loh avanga naktip Nilaini atanga tiamchin awm lova din an tum chu pawl hrang hrangin thlawp an tum thu an sawi. Zawhne zawhna chhangin Aizawl City Bus Owners Association, Mizoram Maxi Cab Owners Association, Mizoram Truck Owners Association, Mizoram 407 Vehicles Owners Association, All Mizoram Car Rental Association, Aizawl Two Wheeler Taxi Association leh Aizawl District Auto Rickshaw Owners Association hruaitute chuan lirthei hmanga sumdawng pawl hrang hrang intelkhawmna Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, in nawrh an huaihawt tur chu an thlawp tur thu an ti chiang tawh a. Hetih lai hian All Mizoram Tipper Association Owners and Drivers chuan an pawl chu tun hmain welfare angin ding tawh mah se, Kumin September thla tir khan sorkar hriatpuina an din chauh avangin MCVU-ah an la tel lo va, MCVU thutkhawmnaah an pawl sawm an nih loh bawk avangin an hmalakna chu an thlawp rih dawn lo tih an sawi a. Mizoram Taxi Association-in MCVU hmalakna hi an thlawp dawn leh dawn loh zanin hian an pawlpui pa te thukhawmin an ngaihtuah dawn a, Pickup enkawltute pawhin MCVU hmalakna chu an thlawp dawn leh dawn loh an la sawi chiang thei lo va, Pickup enkawltute hi pawl hrang hrangah an awm avangin Tunah hian inchhungkhawm turin hma an la mek a ni. Mizoram Oil Tanker Driver Association hruaitute chuan MCVU thlawp leh thlawp loh chu All Mizoram Petroleum Dealers Association, AMPEDA, leh Petroleum Entrepreneurs and Transporters Union of Mizoram, PETUM, thutlukna an innghah thu an sawi a. AMPEDA leh PETUM chuan MCVU nen pawl hran daih an nih avangin an hmalakna chu an thlawp dawn leh dawn loh an la sawi thei lo a ni. Would you like to buy an iPhone 15?